Awle, thlirtute hmasain in zavaiin a tharin chibai kan buk leh vek a che u. Hei ka channel te mian subscribe sak thin a min thlir sak thin a, ka lawm hle mai a, tharin lawmthu kan han sawi leh a ni. Awle, tun tumah chuan Terminator 2 film film hmuhnawm tak maia misualpa a chang Robert Patrick a chanchin hi tawi fel deuhin kan han tarlang dawn a request a awm neuh neuh va. Tichuan hemi bakah hian Nia, changtunu Linda Hamilton-i chanchin kha kan tarlang tawh a, tichuan changtupa Arnold-a leh hemi misualpa lema chang tang Robert Patrick chanchin hi request neuh neuh a rawn lut a, tun tumah hian Robert Patrick-a chanchin hi kan han tarlang ang a, tichuan tun atanga reilo te ah a changtupa ber Arnold-a chanchin rawn tarlan kan tum a ni. Tichuan thlirtute channel la subscribe lo kan awm chuan hian subscribe sak turin kan ngen cheu a, tichuan video hi a bul tanga tawp thleng a min han thlir sak turin kan han ngen nghal bawk cheu a ni. Awle kan sawi tawh ang khan Terminator 2 Judgement Day a misual pa atang Robert Patrick hi hemi Terminator 2 film ah hian a hmuhnawm ngei mai a, film hmuhnawm tak. A a film ti hmuhnawm tu te zinga mi a ni te pawh tih la kan sawi sual awm lo ve amah kha mite na han hriat dan chuan suan lemah atanga suan a kha a ni a tichuan thir karah te khan a kal tlang thei a an han kah te khan a kaw dawk dawk a a chang leh a lu te kha an phel a an han inzawm khawm leh vel kha a hmuhnawm em em mai a kha kha a film hmuhnawmna rawn kengtu rawn tarlang chiangtu a ni tih te pawn sawi ta ila hei kan sawi sual awm lo ve. Kum sangha zakua sawmkua pakhata tlang zarh Arnold-a channa film hmuhnawm tak mai science fiction action film Terminator 2 a misual pa lema chang Robert Patrick hian A naupan lai mai ni lo, kum 20 mi a nih thlengin film chan lampang hi a rilruah a dah ngai meuh lo hrim hrim a ni awm e. Farming High School atangin kum 1977 ah a graduate a, tichuan football lampang te pawh hi a tuiin a thiam hle thin bawk a ni. Lemchan leh drama lam a luh chilh a, a tui chilh em avang hian a college kal lai te pawh a bansan a tichuan rawng hnawih te in a inhlawh ve lawp lawp thin a ni awm e. Mizoram inremna leh muanna hmuh kum kum sangha zakua sawmriat paruk atangin film lam hi a luh chilh ta a tichuan kum sangha zakua sawmnga pariat November ninga ah Georgia ah Patrick hi lo piangin unau panga zinga a upa ber a ni a a pa chu Robert M Patrick a ni thung a ni. Robert Patrick hi Episcopalian kohhran a ni a, California pum chhuak niin motorcycle club lar tak Boozy Fighter member a ni bawk a ni. Film star tho Barbara Hooper nen kum sangha zakua sawmkua ah an innei a, an nupa hian television show leh film chi hrang hrangah te an lang dun thin a ni. Tichuan an nupa hian fa pahnih mipa leh hmeichhia an nei a ni. American rock band lar tak Filter a an lead singer Richard Patrick hi a pianpui unau zinga mi a ni bawk a ni. Film star dang ang ve thoin Patrick hi a rawn lar chho nghal mai bik lo a film lamah hian film chan bul a tan tirh lai phei hi chuan film te nau te te lar em em lem lo budget hniam tak takah te in lan thin a tichuan Philippines ah te film han shoot in a han kal lawp lawp ve thin bawk a ni. A film chan lian tham hmasa chu kum sangkhat zakua sawmkua a tlang zarh Bruce Willis a channa Die Hard 2 kha a ni a, hmuhnawm em kha kha film pawh kha film ah khan Ray Lee lemah a chang a ni. Tichuan hun lo kal zel a kum sanghnih 23 24 thlengin comedy drama lam a la chang peih a, tunah hian kum 67 te ni ve ta a a hmel te pawh a lang upa ve ta fu mai a. Mizo zaithiam Lalnun Fima nen an inrual a, tunah hian Los Angeles, California ah an cheng mek a ni. Tichuan a rawn larna ber film lamah hian film 70 vel zetah inlanna a nei a, a tlangpui thu a lakin a film chan reng reng hi a hmuhnawm hlawm viau a ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Tichuan a film hi hrang hrang hi a tam em em a kan en vek seng lo va. Tlem a zawng chauh han sawi den den ta ila. Sangha zakua sawmkua kan sawi tawh ang khan Die Hard 2 Bruce Willis te ho nen an chang ho a, he film hi film hmuhnawm tak mai a ni a tikhan sawi ta mai ta ila, sawi dawn chuan sawi tur a tam a. Tichuan sangkhat zakua sawmkua pakhatah Terminator 2 Judgement Day ah Arnold te Linda Hamilton te nen an chang ho va, he film zet hi chu ah kum sang ka zakua sawmkua chho sang hnih chho vela mite film en tam pawl tak a ni tih te pawhin sawi tel a kan sawi sual awm lo ve, amah hi film lama khawvelin a hmel hriatna a ni tih te pawh in ti ta ila kan sawi sual awm lo ve. Kan hmuh tak ang kan sawi tak ang khan a thi dawn emaw tih tawh hnuah engtin tin emaw lo nung leh thin a, khatiang khan kha film kha kha film ti hmuhnawm tute zinga mi kha chiang takin a ni tiin a sawi theih a ni. Tichuan chung bakah chuan hetah han kal dawr ila sanghnih 11 khan thriller film pakhat Good day for it chu changin he film hi a hmuhnawm khawp bawk mai a en a nuam em em mai a tichuan sanghnih 12 ah khan mafia tih film ah a inlan leh bawk a he action film hi awmze nei taka thil hmuhnawm inphum film te pawh ti ila kan sawi sual awm lo ve tichuan sanghnih 11 khan film hmuhnawm em em mai pakhat red x red faction tih film ah khan a inlan a kan hmu a ka film pawh kha en man hla tak a ni tichuan heta han let leh hlek ila sanghnih paruk kum khan ah wrestler lar tak mai John Cena channa The Marine ah a inlan bawk a he film hi mite en hlawh tak leh mite hmuhnawm tih tlan tak film a ni bawk a ni sanghnih 12 khan last rampage film a changa he crime film ah hian hmuhnawm takin amah pawh a inlan ve a he film hi en man hla tak a ni bawk a ni tichuan sanghnih 11 khan suat fire fight fire fight film ah chang lehin he film pawh hi ah hmuhnawm hle a ni tiin comment mai ta ila ih a tha awm e sawi dawn chuan sawi tur a tam a tichuan sanghnih 10 khan. The Black Water of Echoes Pond film ah a chang a, he film hian hmuhnawm titu leh entu a ngah khawp mai a, a film hmuhnawm tak a ni. Tichuan a film chan hnuhnung lam hi sanghnih 24 khan a ni a, Hound of War film ah a ni a, chu chu he film hi a film chan hnuhnun pawl tak a ni te pawh tila kan sawi sual awm lo ve. Tichuan ani hian film bakah hian ah thil chi hrang hrang ah award kan tih lawm man eng eng emaw dawn te ih a nei nual bawk a ah kan sawi vek seng awm lo ve. Tichuan the x files hi a chang leh a a science fiction a drama a ni a hei hi series a ni a he film hi mite en leh ngainat hlawh tak a ni bawk a ni. Tichuan ah a tawp kharna ang reng deuh atan a rawn larna ber leh mite a khawvel pawhina a hriat chian em em na ah terminator 2 film hi han hmang leh ta ila a hun laia film lar em em mai a ni a mite en nasat pawl tak terminator 2 hi a critic leh a sumdawnna lamah pawh a hlawhtling em em mai a. A hun lai khan film a sum la lut hnem ber film sum la lut hnem ber ih a ni awm e science fiction action leh hemi sequel film siam tawh ah chuan vawiin thleng pawh hian a tha ber pawl la tling phak zingah a tel e an ti a ih chutiang vel chu a lo ni kha film kha vawiin thleng a mite en hlawh a la tling tlat mai hi thil mak a ni a chutih laiin a film kha a hmuhnawm em a. a thil mak em em a nih lohna chen te pawh a awm ve a ni. Awle khati sin te kha han ni leh phawt sela nakinah remchang dangah ih tarlan tlak awm deuh deuh thil dang te lo maw nih le kan han tar leh ang a tun tuma a film lar tak terminator two film a misual pa Patrick a chanchin tawi fel deuh ih kan han tar chhuah a kan han sawi a kan han en ho theih te chu ni leh rih phawt mai teh se thlir tute in zavai chungah tharin lawmthu kan han sawi leh a ni.